Kan chho mawh mai nangin tlawm e. Chawhma lamah kan program kan hun hman dan tur te kan ngaithla tawh a, engmawh chu han puah thar leh ngai te awm a. Hi vawi chawhnu hi hruaitu Pu Raramzau tih nia keimah hi ka ni a. Tanna Tantu Pi Khawthangpui Aizawl Thuhriltuah Pastor Sila Dangpuia Aizawl tih a ni a. Zan Sabbath zan Hruaitu Pu Laldanmawia Sihphir Tantu Pi Biaktuang Sialhawk Thuhriltu Pi Sanghlawni Maukaw Aizawl Zaikhawm hruaituah Pu Lalintlaka Sialhawk laia motor kohna Wayoli le chuan zan in inkhawm hmasa te zawh hnuah zaikhawm hruaitu tur a ni dawn a ni. Naktuk Sunday chawhma inkhawm kan hruaitu Eder Kelam Salung Lai Tan tuah pi la ro i kawnpui u hre tuah e dar kawl kungah si phir. A tuk chawhnu Sunday chawhnu khawm kai hruaitu upa ngai awm a mami tan tuah u la ro fela biate thu hre ta pi thu hre ta pi hming lian i bairami ni zawng dar thumah hian khawm ro le ni tur a nia. Chawhma lama kan ngaihthla tawh kha hei hi dan tin pawh kan tum lo thin se la lo ti la chuan tah chuan chairman ah Elder Sangzawla Lungdai hun serh hmang turin Pi Esther Lalngai Aizawl ni Sunday zan inkhawm kai hruaitu tana Elder Lalmawia Sialhawk Tantuah Pu Malalhang Sihphir Thuhriltuah Pu Kelhalang Aizawl Inzaikhawm hruaitu ah Pu Manal Ruatsailo an zai an ti hi kan program kan duah hlawk te nia kan sawi tawh hrin angin heng te ro khawih bik thil ah ti danglam theih a rel cheu zel dawn a ni tih kha lo hre tlang ta la tha awm e. Zohan Bungsaw chang sarih atang hian chang khua a chuti chuan Isuan an hnenah a sawi leh a, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che u. Kei hi beram kawngkhar chu ka ni. Ka hma lo kal zawng zawng te kha ruk hmang te, sual hmang te an ni vek a. Nimahsela beram te chuan an thu an awi lo. Kei kawngkhar chu ka ni. Tu pawh keimah a luh chuan khum himin a awm ang a, a lutin a chhuak ang a, ei tur a hmu bawk ang. Thu chhiar te, an ti dik tak te. Lalpan kan Sabbath tanpui man min sawi sak theuh rawh se. Chu ka inkhawm min hmansak turin he darkawl kung tawngtai hun hmang turin lo sawm. Tawngtai ang. Aw Lalpa, min lawmin kan lamah lo eng la, i khawngaihna in min hruai zel la, i nei rinna ding turin i fate min ko va, i thuthlung hmangaih turin nangin kan nunna te min ko a nia. Hei vawiin ni Sabbath ni thianghlim tak te nal min hruai thleng a, i hnenah lawmthu kan hrilh te. Tin, kan hun hman zel tur kan hre lo va. Tin, vawiin ni ah hian ani ka i duh zawnga kan nunna te siam thar a, kan pa nang lo kal la, Kan tha min tih chak chak la, i khawngaihna thar zel a dawng a, hun tha tak te min pek hi hlim tak kan hman theih nan kan Lalpa Isu hming kan rawn dil a che. Amen. Pate uap hi samuah tha ka ni. Kan hmeichhe pawh lam atangin kan i khawngpui palai te kum 80 chung lam kha Eng emaw lawmpuina kan ti dawn nge ni pek an ri ruam tlat mai a, chu mi program chu han hmang zawk sela a tha awm e. Khawmpui hmang tura lo kal zawng zawng pawn la leh hian nghak tute zavai kohhran hming chibai kan bawk cheu a, tun tumah hianin kan hawktute rilruah A lang a nia, kum 80 tling chin helai hmuna inkhawmpui min rawn huaktute, kan upa ngaihduhawm leh duam tak tak te luthum eh kan inkhawmpuiah hianin thil pek tlawm te pek kan duh a, Kohhran hmeichhiain chu chu khawngaih a min lo pawmsak tur pawhin anmahni pawh kan ngen bawk a ni. Chuan an hming ka la mang a. Hei kan hotu te zing ami, kan hotu te zing ami Pi Thangpui khawngaih lo chhuak se, kan thil pek te min lo hlan sak se. An ni pahnih hi chu hetah hianin ih kan pe mai ang a, midang chu helam atangin rawn kal mai dawn nia. Chuanin pakhatna Pu Chhunthanga Kum 96 Pi Hlimpuii pasal Biate. Khawngaih lo ding se. Chuan pahnihna Pu Kokunga kum 95 Pi Zathaki pasal Sihphir khawngaih lo ding rawh se. Chuanin pathumna Pi Sanghlawni kan hmeichhe board president a ni a, kum 83. Pu Elder Hrangzinga let mipui mau bawk chuan palina Pi Lalthangi Pu Rokhuma nupui Aizawl Pu Rokhuma min chawtawnna min pansan ta chumi nupui chu. Kan lam e. Khati zawng kha kan hun nei theih chu ni e. A va lo awm e. Kan hmuhsa lampang an pakawm hle mai. Nacha hriatthlak hle a. Keini ho hian midang te hian kum 80 telin lawng kan dawng ve thang em tih kha tam tak tan chuan a fan reng a ni. Vawnia hian hei hetiang lawng kan dawng tih pali kan nei hi Pathian malsawmna kohhran ho ten kan dawng a ni. An uapna hnuaiah rinawm taka he thuthlung vuan tlat a chelh tlat a hun an hmang hmu thei mit te pawh hi a van ei ni tih kha kal a te khan i lo inhre tlai la tha hle awm e, malsawmna a tling a ni tih kha kan sawi zawm tunah chuan tanna hun hmang turin Pi Khualthangpuii Isaia 58 chang 34. Chawlhni belh pawh chhe lo tura ka mi thianghlim a, i duhzawng ti lo tura i ke pah phah chu i hawn kir tir a. Chawlhni chu lawmawm leh Lalpa ni thianghlim chu zahawm i ti a, mahni kawng zawh lova, mahni nawmsak bawl lova, mahni thu sawi lova i chawimawi chuan Lalpa chungah chuan i lawm ang a, leilung hmun sangah te chuan ka chuan tir ang che a, i pu Jakob-a ro chung thilin ka chawm ang che, Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Chanchin tha chu hmana ziak kawng 70 chang ruk atang hian kan chang ruk hi kan chhiar ang a, hetah lehlam pangah ka sai leh a, nangni khawvel zinga chhuak. Chang saw, chang puan a zawk hi. An tan ka ngen sak hi khawvel tan a ngen sak ka ni lo. Nangin mi pek te ho tan zawk a ni i ta an ni si a, ti a. Hetah chang 20 ah heng ho, heng ho te tan chauh hian ngen sak ka ni lo. An thu avang kei mila ring tur te tan pawh ngen sak ka ni bawk e. An zah kum khat an nihna turin ka pa nang keimah i awm leh. Kei nangmah a ka awm ang bawk hian anni pawh keimahni an awmna turin, nangin kei mi pe tih khawvelin an awih theihna turin, tin, nang in ropuina mi pek kha keiin anmahni ka pe ta, anni chu pumkhat an nihna turin keini pumkhat kan ni ang bawk hian Pathian Timothea Thawnhnih pumthum tlang 14 atangin nimahsela nang zawng tu hnena zir nge i nih le? Krista Isua a rinna awm avang chuan chhandamna hmu khawp pa ti fing thei che. Lehkha thianghlim te chu i naupang te te ta hre tawh i ni tih inhria in i thil zir leh i thil hriat chianah te chuan awm reng rawh. Pathian lehkha thu tinreng Pathian thawkkhuma pek tawh phawt chu Zirtir kawngah te, thiam loh chantir kawngah te, zilh kawngah te, felna zirtir kawngah te a sawt bawk a ni. Pathian mi chu hna tha tinreng thawk tura kim taka inthuamin a famkim theih nan Pathian pawn a rawn hruhna hi a ropui em em a. Rinna intihsiakna tha chu bei la, chatuan nunna chu vuan rawh chu mi chang turin ko a ni a, hretu tam tak te dinhmuhah tanna thu chu i tan tawh kha hian Johana ziakah hian hial a lo ti a ni. Nimahsela, amah thlarau dik tak chu a lo thlen hnu chuan thutak zawng zawngah a hruai lut ang che u a lo ti a ni. Amah phuahchawpin thu a sawi dawn si lo. Thu a dang apiang chu a hril zawk ang, thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang che u, a ti a, mah i lo thleng chiah ang. Lalpa, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian leh Israel te Lalpa leh Pathian nung, nang kan nei che a kan lawm e. Ka vawiin ni helai hmun a min hruai thleng te, min chu fakin awm rawh se. Tichuan Lalpa vawiin ni ah hi kan hmuh thusawi tur pawh Mihring ve mai a ni. Aw ka leh leimi te rawn hmang la, nangma thutak chu Lalpa a puan chhuah theihna tur chu i thlarauin awmpuiin dinpui la, i thlarau a thuam a, thutak a chhungkhat tur chu i khawngaihna ka rawn dil bawk che a ni. Vawinia kan hun ni kut ropui ah ka rawn hnan nawn leh e, Thai tir apiangin min kaihruai la kan hun min hmanpui la, kan cham chhung zawngin boruak hran te han kan han hip a ni a, boruak tha te min ti leh a, min pe zel a Lalpa. Min ti che theitu leh min ti buai theitu zawng zawng lakah nangman min peng a, tam tak leh tluang takin helai hmun min sawi thleng a, kan haw leh lamah pawh tluang tak leh dam tak bawk a, kan in leh lo te Lalpa nangman min hruai thleng leh theuh turin khawngaihna ka rawn dil bawk che ni. Chung zawng zawng chu sual pin chhan tam chu ka Lalpa Yeshua hming thianghlim hnena lawm thusawi chung ka rawn dil e. Lalpa hmun lohna turin a hla duh. Nangmah thil ropui te an sawi zai rawn kan la kher pui tih kha a remchang hunah kan sawi sak ang. Hla sak hla thlan tak kha sa phawt mai la, kan zavai dingin takin ka chhiat tawh a tah turin min chang chuan ka sawm. Kan inkhawmpui hun tha min petu rengrawt ang zela min kaihruai mek min kaihruai zel tu ruah sur pawha a phenah ruah sur lo tak mai min pe zel a vawiin zanriah inkhawm nen vawiin thlenga kan hnenah fak hla leh thu kan ngaihthlak tawh ah te leh rawngbawlna chi hrang hrang hmanga Pathian inpuan nei hmaih rual a ni lo. Lalpa fakin awm rawh se. Leta kei khaikana ka awm chuan mi zawng zawng ka hnenah ka hip ang a ti a. Hei chu nu a nia, mutthluk a lo kal a buan hneh lo chu lo mutthluk zel tur a nia. Marawh chu Pathianin thu hmangin min pawl harh turah ka ring tlat a, beisei tel bawk a. Johana pu 17 dan 21 ah an za pumkhat an nihna turin dan 22 keini pumkhat kan nih ang bawk hian an za pumkhat an nihna turin Keini pumkhat kan ni ang bawk hian helai kha kan hmu a, Johana chanchin tha chuan a ziak hma pum 13 chang 34 an hria leh lawk. Thupek thar ka pek cheu hi, In hmangaih ula, keiin ka hmangaih cheu ang hian nangni pawh in hmangaih ula, in inhmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir te in ni. Chumi ah chuan an hria ang a ti a, a thu chiah kha a tehkhawm leh han sawi nawn duh na nei a, Pu 14 chang 15 ah hian a sawi a, Nangni mi hmangaih chuan ka thu pek te in zawm ang an ti ta chiah, pek chhah a ni chu thu kan chhiat ang pan kan zah tan malsawm rawh se Pathian nen a chawmchaina ka nei ang. Vawinia Lalpa lawmman semna te dampum min pek a, Mosia sawi pah kan chan belh mi te nen. Nangmah hun tiamah erawh chuan Lalpa nangin min la chhungkhawm a kan le ni, ramri kham erawh kan la pen lo, a theih bawk lo. Kan eldar pahnihte Khawiin Vawinia Lalpa kan chan tawk a lungawina pawh min pe la, i ropuina erawh chu tuna kan thlen leh kan tih theih chen mai ni lo hian nang chuan min thawhsak tawh a hun leh hmun min pe tawh a, Lalpa keini lam atanga kan tih ve tura erawh chuan i ropuina hei ngawt lo hi min phut emaw duh emaw i neih ka ring. Thlarau mite nun sawi nghing la, Thlarau ram hla te nen Lalpa number nei hriatna hla te nen Hallelujah he hmunah hianin nangmah ropui na chu zirtir mite ngei pawhin an hriat theih tur khawpin nangin i thu hmangin au chhuak lai fak lah hmangin nangin zawi mawi ang che. Chanu kan inkhawmna ah hian engah pawh kan hriatthiam tur hi kan hlawhpui tur theuh tur reng a, thlarau a thu kan tawn chhuah te nangin a thar mal min sawmsak theuh turin i khawngaihna Lal Isua hming ni hnenah kan dil a che. Amen. Lalpa tawtawrawt a ri khun kan nei awm tawh lo ang kum khuain sian takin khua khan ka han ti viau kan pawisa te ka ti mahse ka kan hre ka tawk sela maw chuah deuh a han in cheh khawl zel sela chumi a puak darh ve chu kha a tha dawn a ni hle a ngai a lang dan pawh kha aiin a sik sawina lo deuh hlek in ka hria a khel a la dawm tel deuh in ka hria bawk fel kal mai mai chi a ni lo. Chuvangin Isaiah chu Mathaia kan ti ang, Fakthlak Pathian, chawimawi thlak Pathian hi kan chawimawi a thu em? Chuvangin nang leh kei aia hausa zawk si leh ka thiam sang zawk si, tawnhriatna zawk khawvel history, khawvel knowledge zau tak tak mi te hian e Pathian hi a zawm hian an zawm tak tak tawh. Pathian sak tur hian an rawl te hi an ui lo hle reng min an hmuh dan a mawi le mawi lo pawh an dawn tawh lo a, an neih pawh an ui lo. Sum leh pai neih teh u, Pathian malsawm ni dawn a nia, i pek kha i rawn bawhna tur a ni. Taksa leh hriselna chakna ti thei na ti thei rih chuan i thawh chhuah tul kal chhuak tur kal chhuak ru in kal chhuah lo chuan kohhran danin hnawk kohhranah thatna ai hlimna ai buaina in thlen thin. Zona kha hre reng rawh u, a awm chhung chuan lawngpui a let a, thupui a tleh vak, tui a fawn vak. Zona khan dawi ka a tui an thlak daih mai a, reh daih mai a nih kha. Tiang chuan i chuvangin vawiin nia leh Pathian thu kan thupui hmang kan han chhiar hi kha kan hre reng tho a. Bible ka tir hi ka duh chu Mathai bung 13 chang 47 thuah Tin vanram chu lenkhang tuifinriat a zara chitin reng fun khawmna ang chu a ni tih hi a ziak a ni. Vanram chu a ke vanram awm dan chungchang a sawi ta. Tuifinriat a lenkhang zara chitin reng fun khawma ang chu a ni. Tata chuanin keini kohhranah chuan hei hi kan tih deuh kut kham chinah khan Kan mi huat zawng awm se na chuanin aw kan ngei zawng awm se kan kal tiu lo. A kal te ho zawng zawngah chuan in ngai em em in keimahni in hmuh thla leh namah pawh kan kal lo ni tel ve teh reng se. Helaiah hian kan mi ngei zawng rio hi awm ta se kan kal duh loh phah ka ring tho tho. A awm lo Pathian zar. Keimahni te te pawh kan inthla hlel ve a. Mi chuan khawvel thila chhuan tur an nei a, saw tur an nei a, an lan dan pawh ropui khawp mai. Keini chu kan upa ber in helai kan hel dan a, kan biakinn an chei mawi chawk a, te nge sal chu pawm ber an hai chhuah chung chau sawi a, an inchhuang lo. Hei tak hei chungah hian Lalpa an rualin a lang. Lalpa kan chungah a lawm a pawimawh ber. Lalpa kan chungah lawm chuan chu ramah chuan min hruai ang, min pe ang. Tunge titu kha? Joshua ni lo. Chuvangin vawiinah hian nilai chu tei ka sawi duh a. Tin, Mizoram kohhran hrang hrang, Mizoram ringtute hi a ramawina dam ang pawh hian mak em em mai chu. Kan Kristianna hi kum za 30 dawn a nih laiin, Mahni intih leh mahni intih ropui tumna in lalna leh thuneihna inchuin FC hung ruk chang 30 ah rote kawl a hre pa ang mai kan dam tul tul a kan inngeih lo reng reng. Resle Baptist pawh press pakhat in chawm a kum kha leh sen an kal tawh hnin tunah a indo lian ber hriam deuh a dai te pawh an indohna te pawh a awm an ve mai a indohna Hnuhma na zawk. Salvation la ni se Charles tih leh Salvation te an inthen leh bawk a. EKK phei chu a sen a var a tial rang vawr rual Hualpui LG nen tia chu BC lah ni se Reform atangin Mizoram an ti North East an ti. Charles pawh Seven Day lah 14 leh 15 an buai a. Thlarau a ka awm lai phei chuan Pu Tan 17 pawhin la ti leh nga min tia kan ti tep tawh mai. 17 pawh kan kai man tep kan buai zia chu. Thlarau ah phei chuan Sabbath ser hi a chi in chi sawn a awm reng mai a. Keini Sabbath chu kan hmang ram chuan Sunday ram kan lai. Chutiang vel chuan Mizorama kohhran ho Kristian nun chu an ni ta a ni. A mak khawp mai. Chuvangin vawinia chu Pu fate ding a tinge he thupui he lo pian tlat. Kan hotute kal tlang hian Pathianin en ru leh in hmuh khi in dar thlalang nangni erawh chu a ti a. Ama a nat Apostol ho a koh chhuah te leh a hnam thlan Israel mite mai ni lovin engtin nge tih kha a. An ni chauh ni lova, an thu ringtu zawng zawng te tan pawh a ni. Chuvangin Apostol te a hnam khat Israel mite hnena inpuan chhuahna hretu mai ni lova, an ni pawhin a chanchin tha a thihna leh phumawma thaw leh a chanchin tha te an rawn puan chhuah ringtu apiang sikul thiam mi pawh ni se, Durga leh Chakma pawh ni rawh se, Zentel mi pawh ni rawh se, chhiar tawh lo chhandamna thu ni chu kan sawi, hnam thu erawh chu a hran a ni. Chuvangin hnam thu kha ka rawn ta lo va, ka tukin ah kan pastor senior thiam takin ril deuhin a sawi, vawiin chu ka sawi tur hi chu pawh lak tak a ni ang. Mahse kha ti la te pawha. Pathian thu a nih chuan a infinkhawm chu thu tak a nia ti mai a. Chuvangin Pawimia hian Pathian thu chu finkhawm tur a ni, finkhawm ang kha a awm a ni. Chuvangin a tangkai vek tih kha kan sawi duh nan a ni. Guwahati-ah te, Shillong-ah te, Maharashtra-ah te, Tripura-ah te, Kerala-ah te Kristian an tam mai, Mizo pawh, Mizo lo pawh kha zeuh te an inngei em em sia, an inthlahlel em em sia. Kei Mizoram te ni ve lo. Kan rintil lai ei tur chuanin an ni tan chuan Rabbi zirtirtu entawn tur ni awm tak kan ni mahse entawn tur min hmu lo. Pu Laisama hnai ber Nganih pawh Silchar leh Maka vela mi ngei ngei pawh an lo a, hi Mizo tawng an thiam sia pakhat pawh hianin min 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 hrilh tawh a. Missionary pawn ram an lak thei na chhan te chu maw ka pu ka hmu mai ang che. An nun hi entawn tur an awm lo lo ni tih sak a, kan nun ringawt pawh hian kan sakhuana hi he tlat mai ni chu. Chu chuan Vawinia hianin buh tak hovin kan zir ngai ta ni ang bupui hi tih kha ka sawi duh nan. Pa in fa sawm a ni. An pa pakhat nu pakhat, chhungkaw khat pawh ni mah se an hming pawh in ang miah lo mak khawp mai. Unau niau vanga hming in ang chiah phir pawh ni se in hre ngai miah lo. Zeilo chhan chu chumi avangin chhungkua an buai phah chuang lo. Pa pakhat kan intawm a, kan pa in ang vek, kan hming pawh in ang vek tur ni, thawmhnaw pawh in ang vek tur a ni tih lam kha an buai na a ni. An thawmhnaw pawh a hrang vek. An hming pawh in ang lo vek. Pa fa mah ni se, unau thlah khat pawh ni mah se, an hming pawh in ang chuang lo mah se, chhungkua in ka hre mai. Chu tak chu Vawinia kan awm danah pawh hian dik tak kha kan hriatna te kan thiamna te pawh in chen lo. Tak takah te chuan hei poster sa pawh kan tiang a, hmun dang pawh in ni vek tho na chungin Doctorate degree nei te, master ho te, PA ho ten ni zuk tawh mai ang an tha lai lo tih tih ni ang ah hming ka nan siam ta pawh ar thai ang mai chhiar theih chuk chuk mai hming ka ka hming sign ve ta theih ka duh dan ka phuah chawp a nia tumah sawisel chiang chuang hek lo chuti vel chuan hma khan han ding thin a nia zam awm tak a ni nimahse tu ngan ni zah pui phal lo va. Pastor an ti ve tak tak reng chu chu a ni. Le hei tunah hian he kan thupui hmang hian Bairabi te nena Lalpa min kaihkuah tir tu, min suihzawm tir mek tu hi tu nge ni? A hming emaw? Kan pastor maw? Pathian thawhsakna zar zo ve a inmuai intawk a ti ho a, lam ho a, conference ho mai mai zawk kan ni. Lalpa min thawhsak dawn e, a thil tum a takin a lang a. Marawh chu ti chhe theitu chu nang leh kei kan ni leh tlat hian kha a thil hun zawnga kan tlan a ngai, hei kan ti hlawhtlin a ngai tih hi Bairami thu kan ti dawn nge. Sialhawk chu ti zawk ti lang hna ho kha Lalpa hian pu leh nau te Joseph-a'n in hmangaih dan min zirtir a ni ang e unau te in hmangaih in then hrang lo lo kal teh u min hlau suh. Chuvangin eng pawh ni se unau kan ni a, kan sak mek kan hun rawng, kan zia ram pawh in an lo na se, in an lo na lai awm lai a kha a in an lo na lai kha buaipui lo ila, kan in an na lai leh min hruaitu min hruai duh na hmangin Krista in fawk khawm in a tia lawm, Efesi bung khat chang sawm bang an chhiar rawh, Krista in fawk khawm tia kha. Mit tel ho pawhin sai an dik a, an han sawi theuh chu a inang lo vek. A ki dek te, mei khawih te, a tui zut tu te kha helai an tem vel han khawih tu te pawh kha an nawn han zut tu te pawh han sai chu tiang chuan an ti vek. A inang lo inang lo si kha Vawilia hian eng anga pum khat a awm tum nge kan nih? Aw sai te kan nih tih kha khaikhawm nan hman a si. Chuvangin nangin a ber a in sawi thei che lo sai tih tlat thin a kha harsatna kan tawh phah thin na pakhat a ti. Vawilia pakhat pawn hei hian awm a ti tlat ve tho lo. Nangmah in. inngaih ang khan a inngai ve a inang chuang lo. Mahse kan inanna pakhatah kan inpakhat. Chu chu Pathianin min hruai zelnaah hian a takin a lang a ni lo a ni. Eng eng emaw kan buaipui dawn chuan e a kan duh zawng a inang lo sakhaw chhung pawh a. Chuvangin satel ho te pawh hi mahni a mal te te thla thang vek an nia. Mahse puk pakhatah an mu khawm vek thin an tih chu chin hria a ni. Vailian tur satel pawh tluk lo kan nih vaih kha lo awm. Satel ho puk khata mut khawm leh tho ang hian Kohhran pakhata awm khawm dan kha kan hman kha tangkai tur a ni kha kan sawi na a ni. Hmangaihna hrui khat huan tur hi kan ni min zirtir tum tak chu thupek thar tih ber chuan a sawi tlat. Pathai a bung khat a, John a bung 13 ah khan John a bung 13 ah khan thil a kan dang 30 tak. Hmangaihna thupek thar ka pek chu hi in hmangaih ula, ka in hmangaih chuan kei ka hmangaih ang chu hian in hmangaih ula. In in hmangaih chuan chumi ah chuan miten ka zirtir te zai awn zar sawm pawh ti salen in min ti ang. Kan nih chhan hi a zai awn ruih ruih si a, a lal ram si. Keimahni kan lal ram leh mu si lo anga mi hmuah kha kha lai kha pawimawh chu a ni. Chuvangin engpawh ni se thla khat kan nia a Mizo te hi kan tawng pawhin ang lo bang e tih te inkhawm ka hrilh nuh tih te zei e tih te ziah nge tih te enga tih te a awm nuk mai a ni bal e tih te an ni hlawm a. Chumi ah kan buai lo kan awm khawm mai a ni Mizoramah hian. Ruainni ah chuanin Kele nang pum khat kan nih ang hian annih pawh pum khat an nih theihna turin aw ka Pa, thutak ah ti thianghlim rawh annih pawh pum khat an nih theihna turin. Kha daih kha ni. Abrahama Pathian, Isaka, Jakoba Pathian, Pathian tute hian Lal Isua ringtu kan nihna ah hian vawiin ah hian kan bultanna leh kan tawpna ni lungawi ang u. Krista in fawk khawmin chuti kawng ka chang sawm a tih kha vawi leh kan han chuan nia. Chuvangin Lal Isuan engvangin nge pa pumkhat an nih anga an ni pawh pumkhat an nih hi thupuia rawn hman kan tih chuan Tumthum chhung zirtirte nen rawn an pawl ho a hnung an lo zui a. Juda Isakriota chuan a phatsan tlat mai a inawk hlum a, a tla puk darh leh nghal. Rabbi, a zirtirtu rilru hi a dam lo alawm. Kum khat an ni leh theihna tur kha duh thin a ni. Zirtirte pawh Beram kut ka vuang an dar ang tih ziak a thlen theihna a tiang chiah khan Gethsemane huanah thim lai tak hmunah chuan an phatsan vek. Annih tal ka pum khat le ni zel sela tian duh thawm awm sawi sela rinna hmun khatin awm se tiin Efese bawng leh chang ruk tur hmang hian Lal Isua hian a duh a ni. Chuvangin helaiah hian Pathian thute hi Sinai tlang dan an lak lai kha Sivan nu chi a nia, Pentecost ni a lo thlen kha Sivan nu thawk. Chulai tlangah chuan mi 30 le vial chi ten an that a, an thiat thi phah. Pentecost ni ah chuan mi 30 nunna thar niin an awm ve thung. A inang ta lo em ni? Tuna kan sawi lai tak kha in an loh na ni. Ka sawi duh chhan chu Pathian thupek anga that an ni. Pathian dan leh thupek an bawhchhia an duh loh avanga an thih pawh kha thih thu a Pathian a ngaih vang a ni zawk. A, a in ang zel tur a u. Chivan mi ruh ve ve a in an ang chiah khan. Pentecost hian nunna leh Sinai tlanga thihna kha a in ang Pathian thu ve ve. Pawimawh ta chu Pathian thu a infawk khawmna ah lo chuan kha kha a in do tir zawng chuan in do na a ni a in ang tlat. Tih kha ka sawi duh na mai a ni. Pathian bu 13 chang 30 kan chhiar chuan Loah bu tak a neitu berin a va theh a, a lo to a, mahse a bawlte khan a hnuah an va en leh khan bu lem a lo tel vak mai a. An pawh nena engati nge bu lem a awm tel vak kan va lang an ti a. A neitupa chuan ni lo ve, bu hrim hrimin tho za rawh se. Ti tlat mai a ni. Vawinia hianin Kohhran ho zingah buh lem pawh kan to ve ang, buh tak pawh kan awm ang. Vawinia nang leh kei a hriartu atang hi Pathianin a phal lo. Nakinah vantirhkoh an lo kal dawn fawvah ri takin Bawlem te chuan tel khawm ang, mei mit thei lovah an hal ang, buh tak erawh chu a zem an khum ang a tia lo. Vawiinah hian buh tak ho te hi insen khawm a ngai. Zem an dah khawm turin vawiinah buh tak ho te in pum khat zai kan ren a ngai. Lalpa in min thawhpui ang. Khawvel thiamna leh sakna kan rinchhan lo vang. John-a bung sawmchang sawmparuk hnih riatah chuan he beram huam a mi lo beram dang kal a nei. Anni pawh ka ram rawn hruai tur te an ni. La ti deuh deuh a va. John-a bung sawmchang sawmah chuan Lal Isua nun an nei nan tam tak an nei nan lo kal ka ni a ti zawk a si. Chuvangin keini chauhin duh tawk chi a ni lo. Mi hi an lo la lut zel dawn, kan la ni ho zel dawn. Lal Isua ram chim leh hmarchak leh thlang a, a ruai khawm tawh te bakah a dang te pawh chim lam hnenah hma lam hnen hreng reng sut chhuah rawh ka ti ang, ka la hruai khawm ang a ti a si. Israel bung sawmnga paruk chang riatah chuan Lalpa Pathian hi Israel Hnawhchhuah te hruai khawmtu chuan hruai khawm sa te bak midang pawh kan la hruai khawm a tia lo. Ha, hruai khawm tur an nei ni. Keini pawh min hruai khawmna tur hi a la awm a ni. Hei a bawm a ni lo. Ephraim hoin kan ramah hian kum sang rorel tum mah se, keini chu kan ni ve lo. Zawl neiin khu lam an kawk vek, Pathian sana tui lam an thlir vek. Vawinia he lai hmunah hian insang lo sak tum ve ringawt chi a ni. Chuvangin kawngzir in nei pawh han inchhuah serh hlawm deuh deuh a ngai deuh. Mahse vawiin ni erawh chuan Pathianin min la phalsak ni si ila than ka hria. Isai bung sawm pakhat chang rukah chuanin Isai chuan ka tlang thianghlim a rel rel chuan intih nanna a awm tawh lovang, intih chhiat a awm tawh hek lovang a ti. Awle, chei duh chhan chu vawiin nia hei a pawimawh em em a ni. Tun hun atan Lalpa min pek hi A nih loh tak tak a kei chu ka ti a ni. Vawi ti tak mai a kan thur tlat mai hian mak em. Kan chim chin leh kan tih theih tawk tawk ah Pathian hnenah lungawi rawh thiam tum ila aw. Pathian min pek tawk ah ngai ang kan hun hman hna a ti na nih chu. Amaherawh chu chuti ringawt mai a keimahni ah tih tum ve na a awm lo a, hetia kan en liam zel chuan Pathian in puan tum dan leh inchawimawi tum dan pawh kha an hai chhuah lo thei tho. Chuvang chuan hei tawp in a chhuak zel ang u. An za pum khat an nih theihna turin a thu kan tih rih kan za tan Lalpan malsawm rawh se. Amen. Nge hla than kha kan sa ang a, kan khawhri chu hla than kha chuan kan kawhhran leh kan hun kan tawh dawn nia. Leisekawt. Leisekawt. Leisekawt.